mual lung mi sang pasal tha than thuama bung som thum palina ziak tu ro hlupuya ren thlei tlang lo lal ral chu ma chuan atu ber hinge ni than thuama chule kan be se na thutlinga min han pom sak ngot mai po hi kan valom vemo a han ti chuara than thuama chuan ke ma hi kan e in mi be se na te hi ke ni hian kan ti hlo tling zo ngu tange mo chu in ngai tlom tak chuan a han ti supa than khu ma le ro hlira chuan atuk jing kara chuan khua chu an chuan du na an thei angin chu kho chan chin le thil thleng mek te chu an han zot kual hloma sakei ngal tak mai chan chin le a che dan chu ngun takin an ngai thla in an ngai tu zui wanga thuama le chala po an bang bik lo pasal tha chun ke waka atangin tok fang chu an hreta mishinga khoilo le ran chunga a che fo maya thei topin a hnu han chui thin ma se thui tak chui zui tur om lovin asa se ruang omna atanga in chung dung lek leka chuan a hnu chu an chui top le mai thina an be dongin an ral ti zo ta vek chu ani ber mai tuk thuan bar lai chuan thuama chuan a han ngai tu wanga chu tiang taka sakei fing le sual chu sakei tak ni theina ring lova phim khurpo atul le donin a nge a tuk chuan bar kham lama a chet nun ber na mun nia an soilam chu chiana chin han ngai ven le nu ma han bi chian chu adu dan ania salale than khu mata thian dun sau chu hruai atum nge ani fere san hun vel ania tlang lo mi puite chu tu mani maya chuak wa ngam anom lo mi pa puitling ho po a hu hovin thloma kong an zoa then khatero khodai vela ral venga an om angai nen sakela ka phim khur ngai le ko then om te chin ngai ven ngai reng bok chuan an nun ati muang lo zual hle mai me chelam po mi pa te ven na hnuaya lo chuan an chuak wa ngam hau lo dai ta ma thing da sa khom tur po in hruai tu le veng tu nei lovin tu ma an chuak ngam hau lovani thuama te po dai lam panin pasal tha chun ke wa ho chuan an chuak ta sapuin nu ma anu chian hun ber na mun kho chua lam dai sul mai chu an pana khua ala tui hul lo boka nu ma po mu ala har lo kher mai thuama chuan ma ruain chu sapui nu chu alian thakher mai thuama palian thokhat tak le papa ngai chung lam ma po in akut pha a han nem chuan a hup seng me lo chuani an nu chui lai chungun takin thuama chuan a han bia a nu chu arul chuk ta viu mai son tlung pang mun rem de ulaya chuan cholan rela vai bel ta tanin an han fop wang hloma chuti lai chuan than khu ma chu a tho thara an chol na sir mai luite kama chuan a chuk thata zota apa le midang chuan an thlir thapa chutia than khu ma han tlafal ta chuan a thil hriat le rin ruk chu dik nge in a hreta an chevel zong kha nai taka bi tu an nei tlat hian a hria chu fin fiange atum ta muam da vel nuwa chuan a pa te chol na lama chuan a chho zui le ta ni ho chuan ngoi rengin an lo mel thapa thuama chuan engemo nu ma thar le han zui tlak dewi muem alo ti supa eng han bi zui tlak kam hu hau lo mai khulaya khuan thom han re deuh rak omin ka hria ka han bi zui dewa sakhitlan khan zet mai lo om reng mai zanin tlai lama a chan chi ka be sei dewa thunna te ka han do pa ekatia a han ti fel the na pasal tha chun ke wa chuan ti teu voina tan chuan idu tok photeng u ti in kholam pan chu a han rota midang po chuan tha an ti tlang ni mo han hnial an om hran hau lova than khu ma chuan ni om dan chu a han thlir wanga ameng zim san mai ni a her ta deu boka lo han chota ula khulai sakhitlan khu karon chang khot lai ta nge a han ti sapa
thua ma chuan han tlai chelo wang che ti in dan tum na nei ran lo than khu ma bula chuan ro hlira chuan ke po kalo om ve ngelom pa a han ti chuan tun tum zong ni ri lo ve zanin tlaya ka hlo cham tak le tha tharin kan ngai tu ang chu ti in than khu ma chuan alo hniela thui vak lo an kal hnu chuan than khu ma chu a thu muang taria vai bela han fop wanga ni chu han thlek le zau zawin an hnu chui top na lam chu apan zui le ta mani maya ni to boka atum hun po a thleng rang kher mai a thing tuai do a chuan thu in a han zimar ara nichin maya an chevel bi rutu om ang maya a hriat kha tuna chuan anei ta haulo makti takin aringa fan iaka reng yala thut hnu poin engma thom reng a omlo chulai bor chu are inare tlok maya than khu ma po a hril hai lek zok tamai chung rual eirel hun zet thleng chuan a han thuta chuti lai chuan apia hnim bukara chuan thingtang han tliak ri rak le nim han che zeu chu a muta ngun fe hian chu hnim chet na chu a han thlira nim bukara engamo senthar mai a mu chu a han bi chianga sakhi ni ngai tur chu a mu chiang theita sakhi chal kinal fe mai hi reilo te hnuwa chuan aron chuak ta zan mai le than khu ma chuan a ril ruin helai hmun aron thlen chi hian kathal ka thlang ti in asilai chuan ngun takin alo tin rana sakhi chu fim khur tak hian aron phei zela in chung dung chen vela hnai aron thlen chuan than khu ma silai chu apuak toi tatak mai sakhi chu achal darangen mulut sajok wang chuan azuang zoka azuan tom na chuan akeleng otin azal riaya than khu ma chuan silai so le thuain thildang be se ni om tak chuan a hoi kual ruaya a silai rik ruala achak loka engemo han ri thok a hriat chuan a benga verzok tlat mai fim khur taka chukin a sakhi ka chu avalata ram hrui chuan ake a phuar mola a pobahlat nola a silai rik ruala thom a hriat na lam chu fim khur takin apan zuita thom lo chuan a hmun a han thleng chu ameng zau ko mai an hnu chui lai nge mai chu lungpui sira chuan hun rei fe a bok ti hriat tak hian a bo na hnu a beltun maya than khu ma silai thom khan ati phu hle ni ngai turani azuan na atanga avatum le na lama a hnu chu a pher avung maya chu sapui hnu chu in chung dung zet aya thui ma tur a han bi zuya maktak main chu sapui chuan kholama pantlat maya kholam hoyakal ta chu than khu ma po chuan azui chho ve ta zela thom dim tak le fim khur tak chuan azui chho ta zela khuan naita ar khuang al thom le nau pang al chel chul thom po a hriat theita ma se maktak main thinghung pakhat an in chui thlenga sapui hnu chu abole ta mak mai than khu ma chu a han va kual dewa sapui hnu reng a muzui haulo shil hai zet hian a hoi kual deuh thata chutia a hoi na lama chuan apia mai thingse hungbul zola chuan engemo han phezeu hiam huwa rang takin apan ngal thuaya chulai hmuna chuan mi pa in an samzial an tron thin na hrui a mora dar them tlevar mai hi a muta chu dar them ni in a chun tlezeu kha thil che han phezeu emo ati ani ngai mai chu thil chu a han la thuaya aip te pe nga chuan a khung ta a sakhi puak chu ngatin chulai vel chungun zok hian a han bi kual dena chu thingse hung chu ngun zetin a han bi sapui rim thang de ngur chu hai rual ani lo a hnu ero chu thingse hung pialama chuan mu tur a om hau silova than khu ma chuan zau zok a han fang kuala engma hmu nei zui hau lo a sakhi nga chu puain kal le mai tum chuan a pen chuaka a han pen son tur chuan hruya pal hlau maya a petek dor nge atlutur hanin vai chuan thingse kung pakhat chu aman chot maya chutia atluturin
in dom dingin thing sekung a han mel chho chuan nu ma muta chu thingkung chu a han mel kual zela kho hnai lama chuan ban kai na tur rem fe hian thing chu a in do chho zut maya than khu ma chu a har deuh ko mai le che hei sapui pa ngai le ral lam reng reng kan ma chon don hau lo mai ka ti tina phun sap sapa thingzar om dan chu mel chho zelin kholam chu apan chho ta zela than khu ma van nei ni ani nge ni athil han chui don chho chu ain nerem chho thuam maya mual khat po a chui chho ma chuan thingkunga tanga mihring chukna hnu le alo zo fo thin kal khan rem chang tak mai hi a mu zui ta zela chu khan chuan chiang taka kholam a hoi miawa wangin kot chualam pan chuan ain her san ta nga la chu kongruk chu hun rem changa bi zuya tan a chin chi a khiawa ti sual pal the ani ti ain ria ta wangin chu kong chu en zui phot atum ta a kot chu a thlen chuan vaibel te zu in a han chol thandaya athil ton chu makati rukher mai he khuami te hian keimi an kol ti hi an hrerenga ma se an khoi ngam lo em niang ti chu angai tu dan ania ril ru po awak thui ve kher mai keimi hi an soi chu a hrethin nge ya ma se atak tak hi an om thein aring hau lo chu wang chuan fin fia a phena thuruk om hai chu nge chu atum het bur mai chu tiang ti thei tur chuan aril ru a so nget sau sawa apa mu thuai adu kher mai than khu ma khua a han lu chuan an en du hlom kher mai sakhi pozan chung chuan lal in lam chu apan ta zela lal in a thlen chuan a thian pa ro hlira le apa te chuan an lo chiau au thuaya sakhi churang takin an san sok soka lalpa po a hlimin a khide vur reng maya zanria kil ma hun thol an nei lai chu chu in apa le ro hlira chu leika puilama chuan a hui chuak ta athil mu le hriat te kim chang taka a hril sap nu chuan apa meu po makti luat wangin ameng bial ko hial mai zan in lama chulai kal khan isoi chu zuk changila a tha nge a han ti supa tlang lo lal le upa te hriat lo tur chuan an ti sap hloma chutia an ti lai po chuan than khu ma chuan thlir reng tu nei tla thian a in hria angai tu na chuan a dap thui nge mai zanri an bar fel nu chuan atuk le lamata na ruam man na an nei ang te chu lalte nen chuan an han soi hova sapui chet na hnung ber ni nge ya an soilam chu belchian le tha an ti tlanga thua ma le chala te chu lal ina chuan an ti zui luama thut muan ar an khuan thliai nu chuan an te chuak ve ta tlang lo tlangwal then khat chu khowengin lu khan rem chang de ulaya te chuan pani thum te hian an in sem dar zan tina chumi zan po chuan than khu ma le ro hlira te chuan chun lama anu mamu top na lampan chuan an chuak du na khua thim deuh nen an te vel chu lo mu an om hau lo nen phim khur takin chulai lu khan ruk chang tur chuan thut mun an rem sau sawa khuang mun lama ve thung chuan an thin rim in sum zo lo chuan thing mun khua chu panin an mani dodal zonga che te chu an dim hau lova lal le upa te nen thil thlen dan an soi nu chuan a hel le lulul chua tulam an om talo boka in po tlang takin chom dol na thok tur chuan ke an pen tlang ta tun hnu a zong buaina le har san na an nei zui kher om love khuang mun lal fanu ngurmuan puiril ru ero khuang mun lama aom theimol lo aril ru le ngai tu na te chu mual lung lama hlir a omani ber mai than khu ma an mu phata tang khan a chung rila khura hlaule rap wanga khure ro ani silo akim tlang eng kim mai chuan a chung rila lua a hriat hleilo chuan azuna phurani ber mai khomuna leng hanni te ila o ti vongin a thlir ani sia than khu mala chuan reve om mel le ngai ven mel re nga pu hau silo
chung te lei chuan ngur muan pui thin lung adek ani sia chumi zan po chuan ngur muan pui mit thla le suang tuana chuan than khu malo chu tu dang eng dang reng alut theilo tuna te hian an khua anula rimin kil khata thu ran chungin ati ti ve om sia ti in angai tu ania niapa me cheti amoi lovin amut huna chuan aphun sep sepa pial le a hian in ton le ni a heren ni ngai chuan ila ka karil rupun mang hi zong ila hremolang tia phun sep sepin a in leta a thode u huaya than khu male ro hlira ero daya chuan an thu dun ran maya leng hon ar a khuana chin po vai bel beng tam zuk na hun aliam ta tharal lampo kho chakila in thlahung mel fe hian aron dak du ka a thei angana sa chuan leilung le achunga thil om te chu en na ron pe in a her sang zela chuti lai chuan than khu ma nar fing zet mai chuan sapui rim thang huam mai chu a hetatlat mai le thlaeng riai ruai hnuai a chuan an hmalam chungun fe hian a han thlira thing hun thel deuh hnuaia sapui zatrial ruai mai han phezau chu a muta rang takin ro hlira po chuan aron hmuthuaya ngun taka chu sapui chu thlekin an thlir ulukher mai chutia an thlir reng lai chuan an pia lokalung pher in pha an ma korte hnar kina chuan aron ui thut tavung mai le doi zep deuh tan chuan multhi din sung na tham zet zong ani nge yang le an rim chu hria in aron zuan ang ti hlau tak chung chuan an man rua te chu mang mai thei turin an in ring ngang mai chutia ngun taka sapui chazia an thlir lai chuan chu sapui chu a in thing noka reilo te hnuah chuan mihring ruang am ngei aron langta makti em hian an thlira chet po an cheson ngam hau lo reilo te hnuah chu sapui ngei mai chu bovin mihring dik tak alo langta tlangwala po mel chelo zet mai le taksalian thathel thol chak tham zet tur hiania ani chuan tlang lo kho chung lam chu hoin a thlek wanga muam da po athu man bik om love tan khu mate pen san kong rau chu aron rit thasan sana maktak main tlang lo lal fanu aron lang hlol mai than khu mate thian dun chu in seru treu le in sum tak chung hian an tom ping chal maya lal fanu in chulung pher mun a thlen chuan in ngai le in thalhel fe ni om hian an han in ku awang wanga chutia hlim taka an om dun an hmu chuan than khu ma chuan aril ru te in khobuai na hi ke ni chin fel rul zuk ni su mani in lumpo lu a man lek lova hun khoral nan zong a thlon mai ani e ti sepin lalfanu le abial pa ke mi chungun takin a thlir wanga an mani en thareng tu an om ti she hau lo chuan an in koma muam da ni zetaral meu chuan lalfanu chuan a samthur hiang te chu chul ma malin apuan bi te chu asiam thasat sata ka kira hune fim khur ro kapa mi chaten ron thleng to a zanin atang chuan kan fim khur atul zual hleang oi ke zong isalta na tanga chua zalen theitu che hi omse kawati tak em a han ti wanga chu tlangwa chuan eng tiknia emo chuan kala zalen nge yang ti karing tlatani chu hun chu ngak hram ang o a han ti chuai raya in thalhel tak chuan an han in kuale wanga tlangwal chu an thlang lam hnim kara chuan pil zuin lalfanu point kholama pan zuita a thom chua hau lo hian than khu mate thian dun po an tho chuaka lalfanu chu an zui ve ta thuaya lalfanu chu tlan khalin lal in chu an thlen khal maya reilo te hnuah lalfanu po ron lang ve in than khu mate mel a han hmu chuan kha nularim turin senange lohoro u helama hian in komang u ti in leika tlang sang lam chu apan puya lalle upa hote thua mate ho po chuan thathiam mel tak hian an thlir vau hloma hei kan khua in ron kal chan la tlang hriat ania voinin chuana lama enge mo han hriat tharte nem le ti in atong seu rewa e khai ke ni hian eng kan angu tin karing lo kati
lo chamin kan kir lovang ti soya har hle mai ro hlira chuan a han ti bawa than khu ma chuan lalfanu chu chik zat hian amel wanga nichin maya an khosak dan zong zong la hai ruala om si lo ani la chu engma ti lo ang mai chuan atong siam mai sia than khu ma chuan lalfanu zona zo cheila diktakin min chang theyangem a han ti khol maya lalfanu chu ameng zau deuh kok hian alanga ro hlira chuan aom velo thazok dona a hriat awangin chuan lam siamin an riana lampan chuan akal sandai maya azona zirte poniang chu nui har chung hian lalfanu chuan a han changa ka zona zo tur che a hian in kho malam hun le ke mani omzel dan tur a in ngatani chu wangin zona hi dik takamin chan ka phut latani than khu ma chuna han ti thop sata zanin ai tlangwal kha khoilam minge a han ti khol maya lalfanu mel chu van var nuaya chik takin alo mel kal maya lalfanu po chu zona wang chuan ameng bial ko mai chu tianga omlo a han ti ba ni aya chu tia i zep tlat don ani chuan naktu ka ke ni po kan kir maya tul don ani chu tin than khu ma chuan tho maya han tum uaya ngoi lokte tin abana lalfanu chuan aron vuan chot maya engtin nge hriat a han ti zui zata voin lama khan itlangwal nu ma zong zong kha ka mu vekasin in kho buaina hi ke ni chinfel tur ni lovin nangle itlangwal pa chinfel tur ni inalange a han ti le khawa ke ni chinfel thei ni se zong nang ni lo kal ngai hau lo hian kan chingfel to tur engtin nge ke nin kan chinfel te lulang ni lalfanu chuan a han ti zoi sepa chu zong ke ni hriat phak rual vani su than khu ma chuan a han ti deuh maka in chanchin hi kapa kalo soi puyanga anin tranpui dan tur cheu a hriat zongin kong kan dap nge yang le than khu ma chuan a han ti sapa midang hriata chun soidar lul su o kanin kar le kan chanchin zong hi ka hril fai ke lang che ti in thut mun an han rem thasau sawa tlang lo lalfanu chuan keimi ne na an in kara thil thleng zong tun ma chuan mihring pa ngai ani ziate kho chaklama an han zin tuma chu tlangwal chunga thil thleng zong te chu a hril fai ta lenga an zin na lama buaina an to dan te chu hmuna har san na an to le an zin na kho tlangwal pakhatin adoi nge nia an hriat thu te thleng chuan a hril fai ta lenga than khu ma po chuan ngun fe hian alo ngai thla a chek tlaka eng po ni se kapa bula kalo soi vekanga ani chuan itlangwal pa chan chua dan kong chu a hrenge yang le ma se he thu hi I chung tele in khomi ten an hriat hlau chuan in tan po apoi thei nge in karingani lo fim khur hle ro a han ti sapa lalfanu chuan than khu ma chu han nai savin khongai takin min pui ram ro a han ti sepa buk ngat pain than khu ma chuan hlataka tlang lang thim map mai lam chu a thlir wanga amit ching wangin tho a han la hama chumi zan chuan than khu ma chuan mut muna zoite a phun sep chung hian an thil mu le hriat te chu apa hne na chuan a soifai ta lenga thuama po angai tu na buai kher mai chu tlangwal lo doi tu chu an om ngei ni in aring mi aboka chu ti rual chuan an ni tan ti thei aom lo ziala chu a hra chiang ngang mai sia tlang lo lal hne na engkim hrila ani rem ruat na anga an khotlangin ma an lak zui mai chu thaber tur ni a hria in an ma ni nge in an chinfel tura da mai chu an thei to ka ni ti chiang takin a hria chu wangin an ni chuan mual lung lampana kirle mai chu an hmabak ni ina langta ani tharum le huai sen na wanga doi thil su thei ani miau lo awangin thuama le anaw ta chuan lalhne na thil om zia engkim an hril ta veka laltan po ti wangai na om hek lo le doi su thiam an zong mutalo ani chuan chu keimi chu an ti hlum mai ngai don ani chung zong chu hrevek ma se an chung ko chunga tla ani miau si awangin
anta na ti thei om chun chu ti tura ke an pen angai ti lal chuan apom thlapa than thua male anaw te nen po thin lungdam le ngai thatakin anin kalsan theita ani engtin om zelang mole tia ngai tu neu chungin mual lung mi sang than thua male anaw te chuan tlang lo khua chu an chua santa a chon hu hera chuan luilian ve angreng tak mai hi an thlenga insulin an han thu thlan da ya chala churon tong chuakin tulowa kan va ha pha na sangai vemo tlangwal ho la lungleng kho harin in omrol nen nuivar varina hantia bokro u ti tuari lo chua ka wang chuan rang takin an bok thuaya than khu ma po chuan laptop pa in asilai ahmed puak dura achung zon taka ke puilian zet mai ron zuang fua mai po chu a huk tuara pia dewa chuan atla hlom nok maya rum ngul chungin aron in herle a than khu ma chau chu amel ngur maya adar veilam nuai azak do rula than khu ma ka na wang chuan a tho roi maya amit meng chulung ngai mit meng ni mai hian alanga reilote tak takani than khu ma han in herset chuan a chempui alo hum ran toa ma se maktak main chu ke pui chu akhur dota a in thing ta chiam maya chulai hmuna om ho te mu lai nge mai chuan mishing tak sadik tak pu in aron in thlak ta ke pui mun na chuan amu zoi ngia ya azak nuaya tang chuan thisena bozoi zoi maya tu man chet lak mai na changan hre hau lo ka hau hian an thlir thap maya chutian thlir thap lai chuan thua ma chu pen chuak thuain chu ke mi bula chuan a han thing thi thuaya akuta chelin amara han dap thuaya amar reng a mutalo chu ke mi tlangwal chu a om sep dorin voi khat a han tho hroya chele tur om lovin azal lenta anaute ho makti le shilhai mel a han mu chuan engkim shilfia lo chu atul ni in thua ma hian a hreta a ruang te chu han seng hoi fel se riabuk lama te chiang taka hril fia nge chu atum ta a anaute hna chuan khaile hei kan buena berle kan kalchan ber chu kan kuta nge atluta sia aruang seng hoin aphum na tur buat saila kan tlai chhelu tuk da nge a hantia tlangwal ho po an suang tu anara matanga harin luikam leinem deule mun biru deula ya chuan chu tlangwal zalna tur chu an chau khur zui mola rei nga ngai lovin an pei fel thuaya chulai luikam mun rem le fian rial zeta chuan tra tu le William tu nei hau lovin chu tlangwal chu an zal felta tlang lo lal fanu in asiat hunin engtin tak omang mole lenglen hun vela chuan thua mate poin zanria anbar felta vaibel te zuwa anti ti mam lai chuan naute u kan chanchin hituna chuan chiang taka kan hria ta hunta ti pain thua ma chuan o a han thian khara vaibel han fo kok pa chuan ni e naute u kan kalchan le kaldan engkim in hria e tlang lo kho buena bulchu voin khan kan da thata chawani kha ti in lalfanu le keimi in ngai zon dan te than khu maten an mu dan le tlang lo lalte ne na aru ka anin thla dan zong chu chiang takin a han hril fia ta hloma tlangwal ho po an tho huai mai tuna zong lungkham tur kan nei talo boka chak takin kan wang kho tum kong nai ber kan zo zuyanga triau lui kan ma zongin chome ilo po kan vai lo mai aniang chu a han ti zui zata khothim ma a thui thei ang ber thlen man tum chuan anin chhir chuak zui le ta a thim hula riabuk sualin mani na thewa an bur sanga tuna chuan buaina le harsan na em tok lovin zol puiram walchin anin chhir thleng to a kara zan khatan riale chuan mual lungram dai lutin thim chian main khuwa anin chhir thleng to nge yang than khu male ro hlira po an lunga leng deuh nge ni an zia azoi rai maya chome la tu ber ni ma se than khu mangat phei chu anun ahlim lo ti a hriat kher mai atong tlem em a
ama om ran a ching hle boka chung te chu apa chuan mu mai hau lo ma se alanga pau chuan ngai sak hur angin alang hau lo aruk te ero chuan a thli thlai ru renga angai ven em thungani ramri lui kanin mual lungram chung andai lu ta ramri luya cholin anin silda ya kalan han siam le tur chu than khu ma chu apen hlei thei ta hau lo mai le ake chu pot tu om ang mai hian a khorvek maya pen lui tuma a han kal le chu a on tariai riai mai chuama chuan rang zeta chel vatin mun rem lai a chuan a thu tir thuaya midang te chuan engti ziang ani tamai tinan ngai ven zui thuai hloma than khu ma chu an bial tiu maya tuisik te chu an han tul bora amit meng chu afim ka loisi ama chuan thare nga nei lova a chan tur angai tu angial po in aril ru abuai map mai chuama chuan chutia afapa a han boi ta thut mai chu makati in a rethiam lo hle maya aril ru awak thui kher mai heti te thut zong makhan ti lo rual ani si lo kaile tuaya kalkan siam don em niang ti sapin afapa zaka chuan a han doma than khu ma chuan thei top chuin apa chaknarin chan chuan dina han tuma than tui far zoi khopa abe nu chuan ading thei ta ro hlira chuan rang takalo ku chatin pen chua an han tuma than khu ma kai za chu a thlep nok maya leya chuan dan rual lo hian a thing thingal rop mai a thian te chu a han mel kuala apa chu han mel le a amit menga makti na le tlom in ti mel chu mu mai rual lani lo than khu ma din mun a mu chuan chala chu a har chuak zoka tlangwal te u ti ro u than khu ma hian ke pen turin tha reng nei talo azon na turi siam te ang ti le pen chu arual zata reilo te a than khu ma zon na tur hlang chu an pe thuaya aman du lovin tang te ma se mania che zui thei ani tak lo awangin an zon luita than khu ma chuan chuti te thuta a han che thei lo ngot mai chu makati in tlom pa ek sena late ma se ti thei reng anei si lo amita han sing wanga angai tu na wak thui kher mai zanria bob man tok velin khua chu an lun ngei dona anu te lungsei lal fanu saingur pui te amit thla an lo langa tlaya nem ta hle tia kot chu lungdo an thlenga fawang ni eng dul rui mai hnuaya chuan mual lung khua po chu angui ngiai ni mai hian alanga ro hlira chuan a thian pa chu a han thlir thina lung oi haratingang mai an thlana daya vaibel ten zuk zo nu chuan khochung lampanin anin zon luta an mani lo hnuwa piang mai chuan engti ziang e ti in than khu ma zon tu te chu an zui ve ngal zela alo mutu a piang mai chuan makti in an ka ho vek ni mai hian an lang nge a thua mate in an in zon thleng ta sum huna thing seng tura ron chuak mek lian kimi chu a hoi phok na sakher mai oi mo engti ziang e ni ka fapa a han ti zuai roi maya chelo chang lo chuan a ding tangot ngot mai chala chuan in chung lama akai lu zui zata than khu ma chu bang lai hru la khum aya chuan an thut tira mel han en mai chuan na nei le har san na ran pa nei om po in alang hau lo anu ama ngai sak em tu le lainat na awanga mit tuitling pam mai chu a han ena kanu khatin om mata chele ka thale thuai don alom ti in a han nem thuaya a farnu le anaw te dang po chuan makti tak hian an u chu an thlir thap maya tlangwal ho le chalkhu mate ero lal in lama chanchin thlen turin an chuak zuita a thenom khoweng ho chuan mual lung mi sang than thua male a chung te chu an om pui hloma ro hlira po in a thian pa chu akal san ei lo zanria te bara an trin dar lai le mi pui chuang kai an re lai tak chuan thua mate po in zanria kilin ro hlira po chu an in lama a trin ve zui ngala chutia in leng te an trin tak nu chuan thua ma chuan
taya in sakei mule ache zuidan ka han ngai tu awang wang hian yom dan nen hian in zom na nei ria ka ngaya zanria han bar felila kan upamin upatlanga emo ipadar nuna emo ka han mutang kati anni zongin ngai danan nei nge in karingani ahan ti sap sapa chuti lai chun ro hlira po aron lang zui le ngal zata kha hlira chopoi bar man mewem ni han bar ve to ti in lian kimi chuan alo som zata e khai kai pur to e tui tak khan ei hlom teu ti in achian pa bula chuan thun mun arem sau sawa zanria bar kham nu lo ka tang chuan than khu ma chu apu mana tariai riai mai than fi mina boa ataksa chu vuak hrep ang mai hian asil them thum maya a om dan chu makati in a hre thiam lo kher mai aril ru a fim kara ataksa na them thum le apum nuam lo riai mai chuan a omati nuam lo hle mai afa pa om dan a han mu chuan thua ma chu a tho hluaya koi nge pasal thadar nu na ka fa pan thuai ta nge kan bol pu le sadot po karon pun nga la nge ti in achuak zui vuta ding takin pasal thadar nu na te in lam chu apan tawang wanga lal ina chuan kai ma vanan man nge atumani pasal thadar nu na chuak tur nen chuan an tuala an va in nang mana thanku mapa khala uizon ang vut ni chea tiro lalini chuang kai teang thanku ma thani mo ilolan te lholni ti in alo chiu au luta ngoite ka fa pachung changa chuan ani karon panche lal ini chuan kai maron nan chetum kania thuama chuan alo ti thuaya wai thanku ma chanchin naupangka tangin kalosia engtin nge ni aom zel tite in chung lami panteang ti in an in zui lut thale ta in chung an han lut le chu pasal tha dar nu na nu pui chuan ka hau hian alo ena ivaron let le rangte thut em khala thua mani rengin enge in zin na lam chanchin le than khu ma tha em alo ti sok soka nui kha ka belte thum ber kha han kai chuak to pasal thadangi han non teang ti in anu pui chu a han tir zui zata tap mei kuanin an ti dun ta thua ma chuan lal hne na thu thlen zong chalakuta ka da tamai khania tuna ka fa pa om dan chu ka soitak angkha ania keimi thil ti nge ni anga doilam thil zong ni don le ka bangbo ta riau mai ka ti a han ti sap sapa dar nu na chuan chu zong thil mak le dang dai ta kaningat mai enge achan ni tang o ti te ama ngai chu mu ka du e ka ti ti na tho zui hluaya an in zui chuak ta nga la kalpa in bol pu an lam nga la thua mate in lam chuan panta in an vatlen chuan an laldar khu male chalate du thanga te ho po an lo thu thap maya than khu ma pumna thlan fi min abual hu ne mai chu ngoi rengin an lo thlir me ka lian kimi chuan pon chefa in a thlan te chu alo hruk sak mola nati mel mu tur om hau lo ma se than khu ma pum chu a thlan tui farna sadana tang chuan ana tok bokang ti arin theya lal chuan kha lompa kan pasal thai lo va pun hlo ani mo bol pula ko na chang reng kan lo se hau lo azia lo hle mai kati a han ti chuak luaya chuti lai chuan bol pu chuan aram hul dam doi siam sa te chu than khu ma chu alo tul mola than khu mala chu ril ru har fim vek si engma ti thei si lo chuan amungot ngot ringot maya mason na emo tlak niam lam emo apan lo na in aom dan chu ngai han ti than na chi rual ani hau lo lam na chul atam chho tana mi tam jok chuan hrui te siamin fasuar turte an buai pui chhota chuti lai chuan ngal rual bule thlai te eituma in hor khom ho po an in nor ngek le ruai thina ro hlira chuan hrui tur siam pa in an thom chu angai thlarenga va pelemo ka chak na reng anei hau silo ni dang ang zong ni se
than khu manen chuan chung ngal rual in nor ngek rong ta chu an pel thau thawanga a thau tha le alian tha chu an mal ngau tur a thian pa chu a han ngai tua tu na la damina chua kang nge jing van zol lampanin aliam san don ti la hriat ani si lo angai tu na zong chu than khu makianga a om zova na reng a thok sot theilo chuti lai chuan an rala ngal rual in nor ngek rong kara chuan silaya han puak toy tak maya silai dangin azui zata khuat lai lam ta deuh nen anna azo khat boka kholam panin a hota wanga chun zom le tur